South kan la thleng lo deuh a ni. Awle tunah hian Trapi South thlen nan km ah tam a ngai tawh vak lo a tila km li km nga vel a kal dawn a hei hruaitute secretary te president te kan conductor te pahnih te kan nula senior te kan adviser te nen kan thu a keini tleirawl deuh ho ah mahse ah bus pakhat leh sumo pakhat kan hnungah an hman a Trapi South kan thlen velah lo update leh ang. Aw hian kawng hei khua hi chhe hle mai a khua in bum reuh a tukin zing lamah chuan ahh hnamte leh thingfal inkar phei chu chhe viau tur a ngai a hei tian chhum a zing mup mup a ni kan awm e. Aw aw le tunah hian mamte pakhat zawk kan thleng a mahse. Bus kal tur te tuna thla liamna hun kan nei dawn a ni. Lo bye bye ve ru la video kan la. YouTube Meanwhile, at the Krusty Krab. Chuan hei kan thlenna ah inbual hmain Vlog rei lo te. Kan nei a, kan awmna turah kan mu mek a, bai. Three days later. Aw hei tawngtai tlang ah kan kal dawn a, tawpna commentator kan mamawh. Mamte hi nuam hle mai a, hmun chi hrang hrang leh na tur hmun a ni a, tunah hian young blood ho nen heng ho hi an kawp tam vak lo mahse thian tha fel tak tak te an ni a laiah hian tawngtai tlang an chhohpui dawn a. Aw shit here we go again. Mam te in kal chuan recommended recommend 100% recommend lai hmun hi hei mai kul la a nuam em em mai ni a bu tang aw a nuam ti zawng a nuam ti aw a nuam em ti em a nuam um chuan tah hian cross a awm a saw ah sawn saw tichuanin a awm a ni awm a lo let leh ang. Ruah sur tam hmain khu lamah khuan tuipui a lang thei tih a ni awm a aw tlem a zawngin a lang a mahse khu a chiang lo khawp mai a khu lai khu chhim tuipui view a nu vek a fur lai nih vangin aw phone a huang tih hlawm e chuan amah kan lut phei hrih. Thousands of tears later. Is this the place we used to love? Is this the place that I've been dreaming of?